Hei vawiin chu kan hlo thlawh hma bak te kan han thlo leh dawn a, hei vawiin chu kan hma ve deuh hlek a, nimin aiin dar kual a ri lo a, mahse rei tak hi kan bung leh thei lo mai thei a ni. Hei kan thlawh hma bak tur hi a har em em mai a, thlai vaimim vel te chu an tha em em lo, ei tu hian a ei bawk sia. Amaherawh chu a dang a dang hei. Kan zawng ta phun te a ro leh ta. Ui khang hu hi a mak khawp mai hei kan han phun belh ho hi ngati nge ni kan phun nung thei tawh lo reng reng mai a. A tira kan han phun nun bak kha chu hei kum tin hian kan dah chhuak ve a kan han phun belh a an nung thei lo reng reng. Hei chauh hi Pathian hian tawk hi min tihsak a mawni aw te kan ti deuh rum rum a ni. A thawl lai deuh ah kan tia kan han dah a, mahse an nung thei lo reng reng kum in pawh hian bi eng emaw zat mai kan han phun chhuak ve leh a, an nung thei lo khawp mai. Hei kan vaimim te hi ah then then hi chu an tha ve a mahse eng nge sava nge eng nge mawni hian min ei sak zel a, chan hi kan nei dawn lo a ang khawp mai. A hma a rawn tih lan ang khanin. An an ei zel a, a hun hmasa hi an hre khawp mai a, keini chuan a hun lovang a kan la tih lai hianin an ei zel a ni. Hei thlawh tur hi la tam ve ang reng khawp mai, a bing chuk mai a, lak pawh hi a lak that theih vak lo a hei. Har viau mahse a thlawh ve hram hram zel hi a ngai a, hei khang hmu te hi kan thlawh chhan an ni a, han vaihchhiat ri ngawt hi a karah maimim vaimim te kan la dah vang hianin. A vaih chhiat ngawt theih bik bawk si lo a hei thlawh ti nuam ah kan tia vaimim vel te kan han ching leh a chuti lo chuanin vaih chhiat ri ngawt atang kha chuan ka ui ve deuh bawk sia thlai a awm loh chuan vaih chhiat a ngai a thlai a awm chuan tha deuh a thlawh hi a ngai ve a chuvang chuanin kan han ching ve leh hram hram a hmun dang te kan nei lem lo a. A lawm hi chu ka lawm ve teh lul nen kum in chu ka tuah ang ang an to ve ka tia ka lawm ve viau a nia chuan hnuai lam te pawh he lampang te pawh kum dang lo ang takin ka tuh to ve the ka lawm teh lul nen mahse a ei hunah hei ei tur hi a awm hlei thei tlat lo mai a lo neih hi chu lawmna hi an tam khawp ve mai a kan vat a. Kan han vat zo hma dam taka kan vat te hi kan lawm a, chutih rualin kan han hal a, an kang tha em em mai te hi kan han lawm leh a, thlai kan han tuh a, an to tha kan han lawm leh a, ei tura han awm phei chuan kan lawm em em mai a, mahse ei tur enge ei kan lo chang lo ta nih pawhin kan thu loh zia kha lang hle a ni mai a, mahse vawi engmaw zat kha kan lawm tawh hrim hrim a, hnathawk mi tanah chuan. A lawmawm ve hrim hrim tho a, a rah seng te hi chu kan thu lo va, zan khat thil thu ah pawh lo nei mi buh ching mi te pawh ei tur awm lovin zan khat thil thu ah zu va ten an lo ei sak vek thin kha, chuvang chuan engkim mai hi ah ringtu te kan nih chuanin lawm thiam hi ngai ringawt mai a ni, thawk thei a kan dam te pawh hi a va lawmawm tak em ka tia ni, mi tam tak ten an thawk thei lo va. Hna thawh loh te hi hrisel loh eng nge ni hna kan thawh loh chuan hrisel hrisel lo deuh ten kan awm a eng nge ni kan awm mai mai hi kan na thum a hna han thawh te chuanin kan taksa te hi lo fit ve a hna thawh te hi hriselna vitamin a nia thawk theih a kan awm hi hriselna a ni a kan thawh hian kan chak phah zel bawk a ni mahni ro ro ah pawh inhriat. Thawh than lo kan han thawh chuan kan na em em a, kan han thawh than leh deuh chuan kan lo zal a ngaiah kan nei a, khatiang khan i hnathawh te hian nuamin ah a hrisel thlak em em a ni. Chuvang chuanin heng lai hmun te pawh hi hetia enge awm mai mai aiah kan han ti ve a, hei ah lo nuam ve phian a ni. Kan khang hmu te hi ah kan lawm ve em em a, kan ti lang thin a, kan video ah chuan kan han ti lang leng e. A lawmawm kan lawm ve em em a ni ti hian hei kan zawh ang ang te tiang hian a tirah khan min han sih sak thin mahse ti hian hei a bak hi ti hian an lo chawr ve hliam hliam a kan lawm leh khawp mai a nakinah ei hunah eng nge an dawn zawng a hriat leh lo va ah hnathawh hi chuan lawmna tur hi a tam a rah seng hma pawn an lo than duan hian kan lawm em em a hetiang khan lawmna tur hi a tam em em a ni kut hnathawh hi chu hahthlak viau mahse la. Mahse mi hriat loh hianin lawmna leh hlimna thuruk hi awm tam ve viau a ni. Heng lai hi rin ai phian hian vaimim hian lo la tha ve reuh a hei. Heng hi chu ei la hun lo deuh aniang an la khawih lo va hei. Nakinah ei hunah chuan a rawn hre ve leh viau dawn nge hriat lo va umm. Darkawrik hma deuh khan kan bung a hei a thawh khatna atan chuan kan chau chhe leh reng tawh mai. Hei tunah hian dar sawm leh minute 15 a ni a hei kan thlo ve leh nual tawh a nia hei heng lai zawng zawng te hi kan thlawh vek a ni a kan thlawh sa hi kan update ve leh zuai zuai ang e. Hlo hi eng nge ni kan chhep tha vak lutuk lo a a har khawp mai a mahse thlai dang em em hi a awm lo a vaimim hi a ni mai a vaimim te chu hei rei lo te ah lak mai tur a ni tawh avangin sign a ei lo te a nih chuan rei ding tur a ni tawh lo a chuvang chuan thlai dang a awm lem lo vang hianin kan sat chhe deuh mai mai a hnim te hi kan han chhep deuh thin a mahse a vai chhiat mai mai chuan chhe hi a lo khaw tlai thlak ve lutuk a chuvang chuanin kan chhep lem lo va hei kan vai chhe mai mai nih hi thenah kan chhep a thenah chuan kan chhep lo hei kan thlo zau ve leh tawh a nia chuan hei helai hi kawng bul te hei kan han ti ve leh tawh a kan thlawh sa te. Darkar khat vel kan thlo a kan thlo zau ve leh riang mai hei vawiin chu a nuam hle mai Pathian hi van tha tak em aw ka tia chak lo chung chung pawh hianin hnathawh theihna hun tha te min han siam a ni te han sa em em mai se chuanin keini ang duang hi chu kan thawk leh hlei thei lo a kan cham a mahse. Ruah a surin a thawh theih bawk si lo va, ni a satin a thawh theih bawk si lo va, mahse Lalpa hi a tha a ni. Aaa kan chak lo ang ang a kan thawh theih tawk te te hian rem hi min ruat sak a, vawinia chuan hei ni sa em em lo ruah sur si lovin min han thlawh tir a hei. A zat ve vawiina kan thlawh eng nge ni zat ve ang zan mai chu hei khaw tha hnuaiah kan han thlo ve leh thei a ni sa em em lovin Lalpa hi a van tha em aw ka tia hmangaih bik a nei lo hi chu kan tina chung hianin mahni chunga hmangaihna lo lan chhuah hianin min hmangaih bik hi a tih loh theih loh a ni vawiini angah te hianin ruah sur lo. Eng nge nisa em em lo te hi kan mamawh em em a. Vawiini ah hian hei kan thlawh tawh sa kan thlo zau ve leh reuh lutuk a chuvang chuanin kan ti lang leh a ni e hei hlo te hi kan ti darh deuh nuai a chhan chu sawi ang chuan heng lai chu thlai a awm hran pah lo a vaimim hi a ni mai a vaimim hi sa in a ei lo te a nih chuanin eh ti hianin sava ten an ei loh chuanin nakin lawkah kan lang a. Kan la zo vang a, engmah lo kha a ni dawn a, thlawh that em em hi a ngai hran lem lovin kan hre deuh a, chuvang chuan hei thlawh ngaih ve em em na chu khang hmu te phuihnam te hi a ni a, chuan dawl te a awm a khatiang khan marawh chu eng eng emaw behlawi tih vel vel kha chu ka ching lem lo a, khang hmu leh phuihnam. Vel hi a ni deuh mai a ti hianin heng hi thlawh ve tho ngaih si vangin ti hian ah vaimim hi awl lai laiah hian ah kan tuh ve leh thin a hei ka tuh to tha a ka lawm teh lul nen mahse ka rin aiin ka tuh tlai thin a ni hi sat duh em avang hianin ruah tui tlak hi ka nghak deuh thin a ka tuh hma vak ngai lo a chuvang chuanin duh ang hian an tha vak thin lo a ni hei helai hi hei pal. Kawngpui bul kan thleng leh ta reng mai a umm a kan thlawh sa kan thlo zau ve leh tawh si hu khung lai vel zawng zawng khu kan thlo leh vek tawh ania hlo thlawh hi chu kan chak buan buan lo tak na a thlo thei hi chu kan inti ve viau a ni umm. Kan han sat chhe pah deuh a nih hi a har em em khawp mai a hei hlo te hi nung duh chi hlir mai a nia khat vek mai hei kan thlawh hma bak te hi a ni la phuin a phui chuk mai nia hei kan la han thlo leh dawn a nih chu umm vawiin a kan hlo thlawh na te tiang hian kan han ti ve leh zuai zuai a nih hi a lawmawm ve em mai a Pathianin malsawmna min pe a nupa in ah lungrualin. Hnathawk thei ten ah min siam a nupa han thawh dial dial hi chuan hrehawm deuh te pawh hi ah a lo nuam ve viau zel a mahni chauh a ah hrehawm ti taka thlawh kau kau na turah khan nupa chuanin ah lungrualin kan thlawh a khawi kha lai kha chu keimah ka lo thlawh ang e keiman kan tia hrehawm lai deuh te ah khatiang khan keiman keiman ti tur te kan han awm a a nuam ve em em a ni hahthlakin lang mahse. Nupa a lungrual a han tih hi chuan eng pawh hi ah hrehawm hi awm lo a lo nuam vek zel mai a ni. Chuvang chuan Pathian malsawmna changin kan nupa in hna te kan han thawk ve thei a ti hianin ah a lawmawm ve em mai a chuvang chuan nge kan kut kawih rah te ah mite angin tha lial luai lo mahse hlauhthlawh te pawh chak em em lo mah ila pahnih a thawk thei a Pathianin damna tha min pe a lungrual taka hetiang huan enkawl thei te kan han awm hi ah kan lawm ve em em a chuvang chuan heng ah kan thil tih ve te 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 hi mite tana engtham lo mah ni se ah kan han video ah hian kan han la a ah youtube ah te kan han dah ve leh hram hram thin a ni ah mite tan chuan a hmuhnawm em em loh pawh a ni maithei a mahse kan tan hian a hlu ve em em a tianga lungruala hna kan han thawk thei a kan thawhrim rah lang thei a han awm te hi lawmawm a nakinah tiang hian kan thawk thei reng bik lo ang helai hmun pawh tiang hian a siam reng theih lo ang a chuvang chuan kan tih theih hun lai mi hi tiin ah nakinah te en let tura awm ve theih Nanah kan tia kan han la ve zuai zuai thei thin a ni e. Tlawmngaia min lo en sak thin tute chungah hian kan lawm em em a ni. Video te han siam mah ila entu ah an awm hi chuanin a nuam ve a. Mi hi ti phur a en tun tam phei chuan kan phur ve leh zual thin a ni tih te ah kan sawi ve mai mai a. Tlawmngai min en sak thin hi ah kan lawm em em a ni chuan. Kinah remchangah kan la rawn ti leh ang vawiin chu a chang changin ah ka rawn ti zeuh zeuh dawn a ni e. Awle Pathian hi chu kan tan a tha a ni hei ni hnih vel kha kan tho leh ang a kan tia mahsela kan zo leh mai dawn e chuan chung chu a finishing hotu nu in an ti mek a ni e khai a van lawmawm ve ni lah chu sensa vuai vuai hle mai si a mahse. Umm kan han ti hram hram a kan han zo ve leh hram dawn a ni e van lawmawm ve leh aw umm hei zawng tah kan phun kha a ni a saw te saw kan phun kha a ni a umm e khaih a hma han hlen chhuah tluk a lawmawm hi chu a tam bik lo ang e. Umm. Kan zo leh ta. Oh, Va lawm awm e. A lawm awm e. Chuan chung kan zo leh ta e. Khulai chuan hnuaiah khuanin an vai chhiat tur engemaw chen chu la awm a mahsela engtin nge kan tih zel dawn chhungkuain ro kan han rel anga umm eng pawh ni sela kan hnathawhna te kan han ti lang ve thin a tichuanin video te kan han siam a Vawiin a hlo thlo te a nalh vak thei lo ni hei e ka intuam u pangai tho si tam lutuk a e lawm awm e ni hnih thlo tur kha kan ngaih kha kan han thlo zo leh ta kan va lawm em Lalpa va tha em. Aw tih kha vawiin nia video kan han siam leh theih kan hnathawhna video kan han siam leh thei nia tichuan kan lu sawi ang khanin ah hmuhnawm tak pawh a ni lo maithei a mahsela keimahni tanah video a youtube a kan han dah hianin thlalak mai mai ai chuanin hmuh leh kha thlir leh kha a lo awlsam deuh a chuvang chuanin kan han ti ve mai mai a ni e. Engpawh ni sela video tlawmngai min en sak tute hnenah lawmthu kan han sawi tak meuh meuh a ni e. E khai e khai a ngaw rawh ti lang ang hei hi e khai thlar khatah chuan a va han lian theuh theuh ve han khai lang reng reng teh. E khai a semsawm tham alawm mawle hei hi ram thim thawhlawmah kan han dah dawn a ni. Kan cho phal lo va tihian kan dah ve zel a mamawh hun a eiah kan tia hei kan cho phal lo va vawikhat mah kan la cho lo vawiin chu nakin zanah ram thim feh chhuah a nih dawn avangin kan cho ve a ni e. Thlarau bo ten chhan dam la lo hmu mawlh rawh se. Lalpan malsawm rawh se. Kan han nui tak nang a mahse kan duhthusam ram chu a ni reng a ni tih kha. Kan lawm ve a, kan nui ve a nih chu. Lawm hi chuan nui loh hi a ra ṭah ngawt thu awm lo a kan chawh phal loh kan han cho a hei vawiin ni ah chuan hei hi a tak ber tura ka ngaih a nia tawk mai em hei hi. Mi lawm hi chu an tum ngai lo lawm lo an nui ngai lo umm helai tumpu hmang hianin video kan han duh tawk ange in zavaiin ehh chibai vek ule lawmthu kan han sawi e umm awle awle awle.